ka channel a hian thon thu hrang hrang la si pasal tha mizo love story le thlasang te baka no pang thon thu chi hrang hrang ngai nam tak tak ngai thlak tur tam tak oma adang tam tak ngai nom tak tak dang karon da bel zel dona bin lo subscribe pa lo share lo like turin ka ngen choni kalome tuna kan thon thu ngai thlak tur chu magic dar thalang ti ani granddaram chunga chuan lalpain nupui nei atum thu chu an puang ul maya chu thu chu ama saberin lal ina lume tu shil ania zallama watchman tenena shil anni le a pathumna chu grenada khopuya peter upaber nena ani ve thunga lume tu chuan aron dor tu te zong zong alo shila annin an thiante an thil le chonga zanlama watchman ten darza choya an au pa chuan lal thu thar chu an au chu pui zer boka an aurin boka wang chuan nula zong zong te chu ti harin an thu hria chu an ngei tua zom neu zer boka atu kala upa ho ten lalpai nu pui nei atum chu an lo hrit non sik zer boka chu thu chu anuwa chuan thu thar po ani talem lova mi ten lalpa chuan tunge nei dona tia zona an han siam te hen lume tu chuan meichia ani ang chu ti ne lo chang thina chu tianga lo chan dan hretu de chuan meichia ni lo anei theidon reng an ni an ti thina lume tu chuan meichia song sok te hi meichia ni phulo tak tak an omalom mi tu emo baptisma la changlo ang vel hi a ang bel mai ti in lo chang mai thina ma se adora local te chuan thendu tak chu engia omzia delpa chuan kan ram chunga mi nu pui tura ta chuan meichia ngei anei don ani lom ni ti nan zot ha mai thina lume tu chuan nei done a nu pui ta chuan ol sap taka mu the ang chi mai anei lawang anu pui ni tlak tur zon mu chu katan po a olai lo khopang atia mi te chuan enga nang himo lalpa nu pui tur ngei tua sak thei tur chuan engi ti sak thei reng ang ni tin an sen thina lume tu chuan lal ne la tangin license ka nei lom shreng lo a chan po kema chau hi lalpa han khoi vel thei om chun ka ni sin chu lova magic da thlang nei tu ka ni poka chu da thlanga chuan engang mei chia po a thafam kim lo ani chuan ai en huna anung chang thalo pian chu balangin alo lang mai don ani atia mi te chu in khandan tur te jinga pakhat ve mai an ni an tia lume tu chuan a west coast iptea a kunjung pui te rol pa chuan inti fin mel tak hian hi apoi mo beran zo ka ni ti in changa mi te chuan ma se kumbi tlate om novem ni ti in an zo te a dar thalang nei tu pa chuan tu po kum som pare te achung lam to phat chu ani mai ti in chang le a mi te chuan chu ti ni chuan grenada meichia to phat chuan an du chuan lalnu an ni thei ti na ani mo ti an ti le a ani chuan ma se chu teng din hun chang thei tur chuan an tling ani ti tar lan na turin ti ve tur an nei lom chu wang chuan ke chuan an thu soi ringo chu kapom thei don lova ka om ve lai ngei dal thlanga hian anin en tur ani atia ti chuan grenada ram lalnu ni tur chuan ti tur an nei ani ti chu an lo hre dar ta chu thu chu a thak tak ang poin na langa ni mai thei ma se mak tak mai tu mei chia ma chu dal thlanga in en turin lume tu ne na local an om lova ni arala kar alo ral zela ma selal patan chuan anu pui nei hun tur chu a thleng mai thei chuang si lo mei che than khat te chuan an thian te chu dar thlanga in en turin an ti thina ma se tu ma chu lalnu di tu tur khopa dar thlanga in en du anom si lo wani ani na taka chuan an lalpa chu mel thatak mai hi ania a khwale tuite po in a fel an tin an pangai hlea chu wang hlei chuan nula tam tak lal ina kal ve fo thin te tak nial po in dar thalanga in en antum si lo chu amak hle ani
anin en du lo chan atan chuan chuan lam chi hrang hrang an siama a then te chu pasal hual lai nei an nia a then te chu lume tu dora darthalanga vain en tur khop chuan an chapo ma boxi a then te ra chuan an thian te hnena pasal nei an tum lo thu te an hril boka an chuan lam then khat te pe chu chuan lam tha tak ani mel khop mai a chan po grandarama tlangwal te chuan an lalpai nupui anei ma chu nupui nei an tum hmel lo hle mai ani ma se a chan bulber anga lang chu nulaten dar thalanga in en an du tlat lo chu ani hmel hle chung ko pa te ra chu an fanu te om dana chuan an lung oi lovin an ngei dan ani lo viau lain an nu te ra chu mak takin an ngoi mak mai boxi tu tin hian lalpa chuan lu me tu hena chuan nula dar thalanga in en an om le om lo a ron zot sia thina ma se chana ngai bok adong thina chu mitam takin an dora lut an om nge om lo ti te chu an thli thlai reng na tuma lutum an om lo ti chu ania delpa chuan o granada delpa tan hian lupui pek tur in nei hlol lo emani le he alhambra hian min thla tu te kha an lupui te bula hlim taka an om thin lain ke ve hi chu tia nun chu ka ton ve phal ka ni lovem ni ati hluaya lume tu chuan del ro pui khang hun lai kha chuan magic dar thlang chan chin hi an la hriat ngai lo ba ka thil phut le ngai tur kha ala tam lo emalom mi te khan art chau kha an zir thina ma se tuna chuan an zirna science te an zir pel je to ni hi alo tia lalpa chuan chu ti chu i soi dana hian hriat da lo pung hian eng thil thama a thlen lo i ti na em ni ti in zota lume tu chuan chu chau chu ala ni hlei nem ka soyem je chu man lai mi te ai tun lai mi te hi an kholo zok hle to ka ti na ni atia lalpa chuan pathian hi aro pui ni hriat na hi fin na ani ti te hi em ni heng bang te hian pon chuan tuma a han tia lume tu chuan kapu eng lai po chuan ni love a chan chu atlang puin a me pain tuna chuan thil an threnem to a an fing em lem lova chu ti chung chuan then khat te chuan an fing vervek na te chu fin na nia an lo ngai boka ma se fin na kan han ti le fing vervek ti hi chu in ka phat takania van le khovel ti ang vel ani ti in a changa chu ta dal pa chuan lume tu kan lu pui tur kho en lai ang baya eng pha dai anga thiang him le ram ka chak anga tha i magic dar thlanga po a in en ngam tur mi min zon mu sak ne ngei tur aniang atia lume tu chuan kapu he dar thlang hi magic ani na om chun chu helai granada nula ti hian an chiara thashiat na a thalo zonga an nei phana wang mai ania tlanga khian beram vek tu nula pakhat oma ani chu eng ang dar thlang hma po ni se ein en ngamang a chiara thashiat na rama po poisoi lo le mol mang ve takania ma se ani ang din hun hiab le tuk chu i nei lu don en di atia lalpa chuan chu tiang hmei chia chuan lalnu ni a phu ni tuikep lungman nei lo ang ani sia kalla heta ron kaltirang che ka kot chunga mi te a lokalin deran vek tu zaidam tak chu da thlanga ron en ro se ma se chu mi pa chuan ai en huna achunga thil thalo lo thleng thei tur angte shil ma sabek khotang che atia lume tu chuan kot a deran vek tu nula ron throinan chuan hun a khoran lo hle mai kota magic dar thalanga in en tur a local don ti thu chu an puang boka hola chuan miro pui tak tak te le pasal tha te chu an khat mu maya beram veng tu nula a lo thlen chuan a chunga miro pui tak tak lo thu mu mai te awang chuan a zak khop maya ma se a in thre chianga an han phun deuh mar dana te chuan mel che tak angin an mulem lo ani ti po a hre thiam hala alan dana chuan del papo aloma di ti alo don son dana tang chuan a hriat maya zaidam tak mai hian nula hena chuan lalnu ni
adu chuan magic dar thlanga en angai thu te dula fel taka ni lem lo chuan dar thlanga chuan a thin lungbol hlo tak tak te chu balangin alo lan chhuwa don alo lang chuak don ani ti thu te a hring boka chu ta nula chuan lalpa kan zawai hian pathian ma chuan miswal vek kan ni ti in an soi thina sin ma se ke hi beram ven tu re thei tak mai chau kania ka beram ten min hual ranga mangai na dong tu ni om zia po ka hria ni a chan po ka beram ten la om lo hnaya an hria chuan anin hum him nan bin on pan thina ni ram pangpar te chu katlero nei chun an ni maya van chu kein chung nei chun ang mai ni in pathian chu ka thian thabel ani bokani chu wang chuan magic dar thlanga in en chu ka lau love a chan chu lalnu ni tumna po ka nei lova ma se thataka omdan hi ka du to ka ni thataka om hi ka du to ka ni atia chutia a soi pa chuan dar thlang omna lam chu apana ain en ta asin deu tran maya a mele rong a moi tak a mo wang te po anima na a chan po tuitling film taka atha lo lang a mu thin bak chu atha chiang takin a lo lein e mungai lo ani chuta akot chunga mi chia lo om te chuan an ron hwal to meya magic dar thlang an han en le engma bal kai en husi lo chuta dar thlang chu lak sakin an hanin en ve ta a makti em hian hey heta hian eng magic ma a om le ne mole kan chunga bum na man na di hi le an ti roi me ma se lel pa chon ni le ve nula te u lom thu in shil jok ro u he beram ve tu nula kanu pui ni tur anga ver ther lo le mol mong ve tak poi sei lo chu ni ula chuan he dar thlanga in en hi in tim hok om se lova alo tia lel pa in pui anei zo nu chuan magic dar thlang chuan a hlutna a lo ta an ti thina ni top ta